Marthang Presbyterian Kompui và Somriat Pakhatna October ni som atanga ni som pathum chung hian Bill Cotler Presbyterian Kausan biakina thlengdona e hun mang tur hian Marthang Presbytery wamchunga Kausan mi zong te kan som chewa tisa le tharawa lok takain man theinan du sakna kan han boka cheu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ